ole ma bia ka thon thu da khom channel chuanin chibai kan ron buk masale vek cheu ani tlang tin thang bualung pasal thadang lam bung riat na ziak tu JR King Ball pukap ki ma chuan tab chaka chuan lungthu han tlo chan ang ren ronin ming thanga chan chin chu asoi zui tapar paramaya chu tak chu poi khwal te hriat du zong tak mai lo ni ne le lam hoi chuan an nui var varamaya chuta an mi khwal pakhat chuan kapu ani chuan naktu zingkara an in min vakai puitea mi huai sen te chu a mu po kan mu ve du alom a han tia pukap ki ma chuan awahan poi ve o nimin khan a thian te nen mu bungo aram chuak turin an chuak ta ani khamole a han tia ani mo mu bungo chu khoi lama nge awma kan kalna lam tur te ani em tin an mi khwal chuan an chim bu doi kuala pukap ki mala in engma re hek lo le chiang takin mu bungo pan na kong te chu han hrilin aram omna te chu zan thla eng hnuaya chuan an han in ko mua an hriat du ber an han hriat ta ka chuan chung khwal pahni te chuan kapu hei zolbu lama kan varia phei ve ange o tin zingkara chuak tur kan ni boxia ronti boile chewai chuan kan thuap te hi chu kan in akngal mai ange tin zolbu ka riak tur anga in soin an chuak ta an tum dan ni chialo ma se an du ber ming thanga chanchin an hreta thowa an thian dai riak te omna lam chu azana zan chuan an pan sui ta ngala an ho tu pa pasal tha pamenga hne na chuan an thu rian zong zong te chu han hril songin atuk zinga mu bungo lama kal tur chuan an in ruam man ta zing vatiana chuan tho sapin an kal chuak le ngala mu bungo lam chu an pan ta an van nei na kal tluang nge ni ama ni lo ka thang ki mate sul nu chu chui fu in nu chu an sui ta sela an ni thang ki mate la in chu tianga an sul nu ron chui zui tur an om don ti hebi kheklo nu la chu an thup lovin alang chiang em mai boxi poi pasal tha rual te chuan film khur takin nu chu an bi zui sela chun cho fak don vela chuan ming thanga te buk ni om tak chu an muta chuta pamenga chuan anaw te chu han fui thale in film khur tak le uluk tak chuan an ve nai ta hiau mai le buk pona chuan mi pakhat hian sakhi chal hi lo matin a chan huna tan ti in chang el na hi alo chop me kania amala chu thamuan mel fe hian silai po buk chung lama chuan ada dai maya buk ko ta chuan sarep na tur siamin alo buai hle mai pamenga chuan kha iwa buai om ve puinga em ti pa in awa po thangki ma chuan chu tiang angram hnoi pil rila poi pasal tha a han muthut mai chu makati in a ham hai kheramai asilai la chu buk chunga ada dai mai le ngala tin chu poi pa mit menga chuan huat na hlir mu thein a in ria thangki ma chuan pa ngai takhian pui ka ngai love khoi lam khwal nge ini enge i du reng renga ti in alo sot leta pamenga chuan tiaural khamrang khuwa kani helai rama hian chingne rual angmaya mi doi sep mi beiron ching mi ten om telu la turin kalau kalani hi atirum ta almaile thangki ma chuan an bo ruak chu hrethiam ngalin buaina an tok dona ni ti chu a mu thiam ngal maya a chem pui chu hum nget salin imizon te omlo na lama ilo kalani mele kirle toro khuat lai ma hian a han tia asilai buk chunga alo da kher chu poya ti hle mai ma se chu tiang thil chu atok don ti a helok big der silo pamenga chuan mi doi zep te hi anri matangin ka he theiania churim chuan helama hian min ron hruai ani kaungun tlira beirona thattu te lu la turin karon thok chuakani tuna hian kan hual vek to cheu in pe mai ro ti in a han fai fuk raya mi som vel hi an silai tin ko wa chung chuan an ron chuak ta phak mai le thangki ma chuan tran kho in om zia om don lawani ti hria in
nuôi chung hiền mi đôi dẹp chu nang ni nge hi in lo ni so khi mi pa in omani chuan min ma chon ngam in omem le a han tia pa menga chuan a tu po hian kan ngam lu tuke ma se itan thi ngal mai chu anuam lu tuk do ne ka u in tha mana re om rap thla ka tor tir phot don sewani thi chak ngoi in ka siamang cheu le naw te u man ro u ti in a ho te chu thu a han pe a ti thei dang om hek lo le pasal tha thang ki ma chu an phuar sui tamol mol mai chu ti lai chuan a tu khum chu ri chorin ni kho khelo chuan a hlom sui tol maya a ku chu nget taka hnung khirin buk chunga chuan an da lu ta nu ma por om hau lo chuan kalsanin midang lo hon hun chu an chang ta ani thangki mate kha mual ran thewa an kal kha nia an kal dar ma khan zanria chum huna chuan bulama let le man turin an ti ania ma se thangki ma kha a hlotlin ma tak e ma wangin a ho ma mai ania ming thanga chuan sanghal kapin ani point bulama ron pan ve meka hladeu takatang chuan an buk ko ta sakhilo let nga ta han mu chuan tu ka zonge ni ang o atiril ru rau rawa buk thlen ma deuh chuan thleng to in omelo ti pa in asangal put chu a han kewa buk chunga han dak lu che chu thangki ma phuar hloma lo let renga han mu chuan thil dik lowa omani ti hria in a han in her che chu silai kom chuan a chala chuan an ron chu chor mai le ni kho khelo chuan ani po chu a let hlom tol maya phuar hlom zui ngalin buk chunga bok chuan an da le ta pa menga chuan an thian pakhat alo la holowa ani khai lo chang le photang u a han tia kar lova ram moya po chu sakhi chal akin aron hoa aron hlim khop mai buk thlen ma deuh chuan u thangkim hei sakhi karon ka pe ti in aphur na samaya aw atang reng chuan a hlim hle ani ti po riat the ani ani la taka ama silai mang nge ya sakhi aka masak berani poka hlim lo na chi po ani lo reng ani a thian te sahon an da na chuan a sakhi ka chu han ngatin a han hoi chuak le chi chu silai ko mor hian alo bi reng to mai hi alo ni angai na khelo taka adin reng lai chuan atu khum chu ri no chokin ani po chu alet ngal topa ani po chu ket taka phuarin an saka chu an pu suita chutia an ka ni mi alo sakhi pahni le sangal an han nei chu an hlim kher mai an zin kong la athui ang reng sia duangin chokopuar po an emu mal to lovani ne faisa la ni se thangki mate chuan an keng am na samai sia eirel chuan an boi ngal char chara chuti lai chuan pasal tha thangki ma churon harin tho mai han tuma ma se nge takin an lo phuar nen a che son thei ta hau lo mai thilom zia chu han chui kirin manani dan te chu a hre chuak wai maya ming thanga le ram moya po chu ron har ve in an ni pahni po chu an lo phuar nget kher mai chuti lai chuan poi pasal tha pian tro dik em mai le mel sarvo mai hi bu chunga chuan ron lutin atu ber hinge ming thanga chu ti in aron mel rum khera mai ming thanga chuan keima hi kani e alo ti vara chuta pamenga chuan ke hi ngun tlira naw pamenga kani hi ka u chu hnung lama tangin fein I chuna mo I mel han en hian mi hnung lama tanga beitok om vel chawini hi le musin mel set hian a han tia ming thanga chu han nui sakin min han phella nung lama tanga mi be ching ka ni nge ni lo chu han fia ta che ingamani phot chuan kangame alo ti let ve saka pamenga chuan tha ngal che hi ka chak lutuke ma se thi ngal zong itana nuam lutuk don hre om na satak ka tor tir phot don cheu ani kun hnung kher chungin kan khuwa ka thlen vek don chewa chuta chuan ka fa pa upa berin ilu hi alang tin ming thanga chu a han mel ngata buk pon lama chuan a chua san le ta chumi nu rei vak lova chuan cho chu an ei mama
cho an bar kham chuan silai keng mi pathum vil na hnuaya kut le lam phuar chungin tram nem tur chau hi an han pe ve a cho an ei kham chuan nge taka an kut chu phuar le vekin bu chunga bok chuan an da le ta ming thanga chuan nui chung hian kan ma bak awa ko don vele ti in zalo fe hian a han nui hul haka an phuar na la chu an han phuar nge thiam em mai ne tin an hnung khir tlata wang chuan chet lak ngai na chu awang em mai ani zan khua in hnung khir chuan an mutira silai keng pahni hian an veng reng mai poka jing vatriana chuan kai thovin mautlon hlam ni vela sei hi putirin an ngonga mautlon chu an hling tel boka an kut chu malama mautlona chuan an phuar sak le a an ulukina han tlan chu mai ngai na hi aom lovani ti chuan ngoi reng chuan an kal zui tamop mopa chun cho fa khuna chuan han chol detin cho an han fa ka an mi man te chu tam nem tap tak chau pe in an kal pui le tanga la azan ni na po chuan an la phim khur kher mai ming thanga chuan an ma ni veng tu te ne na chuan eng wanga min man ngot nge mo in ni le tia han biak lum lama tum po in an tong mo kher maya an biak lei thei lovani e an phuar na chu han tal chu atung po chuan an phuar he thiam lu tuk chu makati hial zo kani zinga chuan kal le ngal charin cho an han bar le chu tan han phuar tur chu in sang mar vakin an phuar zo chuan a han in thla dula tlem chuan zia om deuh hian a hreta ma se eng ruaya ro ani phalovin an tron na mar lu tuk tur chu a zia om deuh ti mai ani chu tianga an han kal le ngar nu chuan ming thanga chuan an kal na chuan trazol kholam pan tat hian a hreta trazola kan lu donem ni a han tia pamenga chuan nui chung hian lu don chiange an khua i hal saka wang khan an lom te chiam lawang che a lo ti maya ming thanga chuan chu nang po hi trazol ho cha chua ini ve hi lo mo a han ti le a pamenga chuan nui chung hian ni lo ve ma se doi zep taka ka u in beidan zong ero ka lo khiat pha thung ani ilaka hian an lom lo na ti lan ve te po an du khop mai ka dang hau ulovang le a han tia ming thanga po chuan adu chu hreta in a in hria ma se a chian le zual nan ti in chu an lalpa chuan a thu hriat zong chu a lo hril vek che ani mo a han ti le a pamenga chuan thili hre thei hle mai an soi sak dan tur che po i hrelok vek long mo a lo ti mai a trazol kho thlen ma chuan zan an han riak le a ming thanga chuan chu hun bak chu hun tha anei don to lo ti a in hre chiang khera mai a ma zong kha chuan an phuar ulukin mi pahni talin an veng zia thina ma se han tlan cho ematum anga an om ngai lo awang le an lo ngai nei ve deuh to awangin an ni po chu tlem chuan a ma ai chuan an in thla da ve ta dewa trazol khua an lu ta ni vai zongin nuaman salo hle ang le an ma ni khoi chak fe chu an tam don ti a hre ve ran mai nen chu wang chuan an hun tha nei chu bo pela tum lo kher mai zan tira chuan an da ang chuan a om maya zan lai ar khon hun om vela tang chuan tal tanin zoite te chuan a let sona an hnung khir na tal cha na tu rem chang chu a song ani apia dewa chuan lung chang thatak mai hi a mu hlau maya chulama chuan a let pheita ti chuan akut an phuar na chu ata ngau mai le akut e chu a thi nuai to maya a to pa zong ata chat thei ta ram mai ming thanga po chu a ha ve hle maya chu ta a han chol wanga phim khuru tak a han tho chuakin a ke an ton na chu a han phel le a ti chuan an ma ni veng tu lo mu thu lak chu ve phein a thing bung mu chu charin nang ni pon min dim big lo khamo ti pa in a han he pop maya a wa fu boka a let ngal tol mai ani chu ta a thian te chu han kai thovin an ton na chu a phel saka phim khuru takin
an ho tu pa te buk lam chu an ve phei ta an silai te chu bu kong ka bula chuan lo tungin an han la te a midang ho silai zong chu khomin an lak sak fai veka engpo ni se khuang ngak war photang ti in ring tak chuan an pia chuan an lo chang ve ta thung ani chu ta le jing khua han war chuan poi ho chu an ron tho chuak ta sap maya an silai da lo bo ta vek chu an manga ngin an boi phili kheramai chu ti lai chuan silai ron puak thuain chu lam chu rang tak chuan an ron hoi thap maya chu ta le an mi man pathum te silai le ko wa chunga an lampana ron kal chu an muta ming thanga chuan chet in tum vai chuan in thinga la ni mai ole pa menga mo ini kha iu kha kan beiron nia ingaya kha thu hril tu che khan do ta hril se ani kha kan pahni chuan kan in be nge ya achak lo zo ka atang ta ni kha tuna hian hun tha ka pe ang che i man ruwa ka chula iu phu ba lak tum chuan min be theyang a han tia pa menga chuan nang hi that che po ni ila i thian te hian min zo don chuang lo in du chuan in sual ha buai ngai lovin min ka phlum ngal ro a lo tiram maka ming thanga chuan lu sei hian digna kan du berasin min thatani phot chuan ka thian te hian an ti boi lawang cheu a han ti vele a pasal tha thang ki ma chuan chu kan tiame a lo ti chun zom ve ngal zata chu ta ming thanga chuan ole pameng i ar pachan lai khan i tong nuam phar via wani lom ni ingamani chuan han che ta che ti in a han chole saka pamenga hi pasal tha huai sen tak ni in chutia chau tu an han om chu tlan chiat sanero atum bi khau lo mai ani anu a top thleng lo in o ti le a chem ne na ron din chua chu arwal ve ta ming thanga chuan a silai chu han da in a fei chu lek chuak in pa menga chu apan hnai sui ve ngala an in hlau lo ton ti chu a hriat kheramai chu ta le pa menga chu ron zuang thutin chumi pa chuan a chem chu a ron vai fuwa maya ming thanga chuan chu tia arin lo lutu ka pa mengan a ron bei ta phut mai chu lo bum man to hek lo le a fei chu a kut pahnia lo vuanin a lo dang tangot maya pa menga chem hriam tak chuan aban puam chu thuk tak mai hian at kak ta duai mai le pa menga chuan bo zui ngalin ming thanga chu in rin na hun pelek lo chuan a bo buan maya ma se ming thanga chuan in siam rem pa zelin a lo in dang ve sela pa menga chuan aril ru te chuan an soi anga in sual thiam chu i lo ni lo hi a ti ril ru rau rawa ma se chu ti lai tak chuan ming thanga chuan hnai chil thutin pa menga la in sa tumin akutalo vai man to si chu ming thanga chuan adar chuan pa menga kiwa chuan a lo do saka asa na tha ana to box si net pa menga kiu bor chu na sokin a chem chu a thau ta bol lo mai ming thanga chuan anak thola chuan an nek zui ngeng maya pa menga chu thokin akun ngoi maya ni pa menga chuan asual pui pa la no pang tak ma se lian tha thel thol amit menga hlau na reng nei lo chu han en wangin a chem thlau chu a han chara an in ve kwal le ta riau mai le chu ta ming thanga chuan kha le lo in ring ro le ti pa in a fei chuan an hol zot maya pa menga chuan lo dan pa in bo chila han tuma ma se ming thanga chuan atum chu hria in tol kwal pa chuan a lo chun zok zel maya pa menga chuan a fim khur hle lo chuan chu fei zum tak chuan poina sa taka khoi thei ti hria in ming thanga fei laka chuan a lo in ve ngara chu ta le ming thanga chuan a muzuk fei chu kho chuak thutin a morin a kut apel fel ma chuan han man le thutin an vai kwal sok maya pa menga rin lo lu tu dana a che thuta wangin lo in dang man to hek lo le ana ka chuan ming thanga chuan an hlap thuai maya le
chumi anati kun ngoi lai chu alua chuan an chip thak le ngeng maya atlu tur chu athin nuna chuan an thil le ngal roi maya le poi hong mu nom ti le mak ti lu tuk chu an lo e dual maya ni ming thanga chuan u thang kim heng ho hi chu ikutani e a han tia pasal tha thang kim a chuan an ho tu pa pamenga ruang chu anaw te chu a phum tir ta an phum zo a chuan an ti dan ang chi in mautlon a chuan phuar bet ve in an ho tir ta ni an ni po chu an kholam pan chuan an let ve le ta ming thang ate chuan mu bungo chu an thleng le ta an saka sala ari ral na samai si eng thamma po chu an nei to lovani aram mo e chuan kan zong ho mai mai chu kan saka sa ve zong zong po min ti there sak vekalom le ti in aphun nang maya ming thanga chuan mai maya hei min rep sak veka sare ma boi thakin ke zong an fel ka tia sin o nui chung hian a han tia thang ki ma chu alo nui huka engma soizui to lo chuan zan ria chu an parta zinga chuan ma taka thovin an in pe fel nu chuan tu thuan chu an han para in sem dar le in an kalna lam thewa chuan an liam sui le ta thang ki ma chuan an pia ngo a chuan sanhu thar zong in film khur tak chuan akal dan dana chutia sangnu bia akal chu sajuk nu lian thatak mai hi amuta ma se nimin lama mi ni in a hria alianin chutiang ang reng a sajuk nu lian chu ala mungai lovani alen that em awang chuan sanhu thar dang te po chu hoisanin chu sajuk nu chu achui zui tangat ngat maya chotnu lama chuan ni zan lama abo na nu te chu mu in chu chuan be seina thar siamin achui zui ta zela ram moe po sahnu zonga akal ko lai chuan sajuk nu lian em mai hi amuta phur tak mai chuan achui zui takala chu tiang khopa sajuk nu lian chu ani po chuan ala mungai bik lawani film khur tak chuan achui zui zela mun then khata phei chuan aek tharlam tak tak mai hi a mu nge a chu ti lai chuan pasal tha thang ki ma po chuan chu sajuk nu chia mai chu lo chui ve bokin nu thar tak tak te chu a muwa apia chuan thom hi a hreta le film khur tak chuan a ve phei riawa azuk chal chui lai mo ati lai in ram moyan film khur tak a sajuk alo chui lai chu a muta a han ngai tua a local kwal hle mai ani ti chu a in hre chuaka thing tang han ul tliakin ram moe chu a han voma chutia film khur taka sahnu chawangai tua laia thing tangin aron fu kar chu a phu ve sok mai a han hoi chuak chu thangki ma lo nui var chu mu in a lo nga ka thangki ma chuan kan hu chui a lo in angani hi kan kaldar nu khan he nu hi kam hu nga la karon chui zui ngar sin a han tia ram moe po chuan ke po hei ka mua tangin kala chui ngara kala phathei lo chu ani hi tiro chui du nila a that hlau don hi a han tia an pani chuan an chui dun ta zuk chalin nimara thu lo thole trial te chu an han mua an sa chui lai chu a hla to lo ti an khe thiam baya chu ta le an pia deuh lok a hnim han cheloi an han mu chuan chulama kalan tum lai tak chuan silai ron puak thoi thom hi an kheta chumi pa sa zu khan eu thot thom le atluri dup thom chu an khe sui ngala thom dim ngai to heklo an va po chuan ming thangan an sa chui lai aka thuk alo bel chiang lai chu an va muta an thoma chuan ron hoi chuakin ehe nang ni pani chu nga tinge in lo lan te hlol mai le alo ti thuaya thangki ma chuan thil om zia te chu han soin an ron chui zui dan te chu a han soi sunga an han bel chian meu chuan alo lian na samaya thangki ma po chuan he tiang ang renga lian hi zuk chal kala mungai haulo awa han ro pui vele
hei zet chuan soya hlo in khuala thang khopang mole ti in phur tak mai chuan an han bel thata an buk omna nen a in hlat dewa wangin chulai hmuna buk sak le mai chu tha an ti tlang ta ani sa chu chanzui ngalin ti tur tul ang an ti zo nu chuan buk tur chu boi puin an phezui le ngara ramlama chetla thang tha an ni poka karwa buk po chu an peile tamaya an mut bu le an bung ruate la turin pasal tha thang ki male rammoe chu an kala an kal hlan chuan ming thanga chuan sarep chu lo vilin atul ang te chu alo boi puya chu tia mani boi a boi lai chuan thom hria in rang takin aron hoi chuak ngala chu ta le lasinula meltha biak moi chu lo ding sanin alo nui var maya ming thanga chuan mu vele tho chuakin idam mo kan in mukhat hle mai ti le akuta von sak chu a han ruala biak moi chuan nia tiro ka boi ve theilu tu ka lo mole I lo dam tha mo I zuk chal ka chu lian I tiem I samin hle khan ka u atilom tak mewa I riat angin ke ni hi chuan ring fa te pasal tha thian kan nei thina ma se samin hle ngat hi chu anwang hle asin a han tia ming thanga chuan a khai eng thamani lo kha ni e zuk chal chu alian tak meu mai hetiang ang tia thi aom thei po ka lo ring ngai lova se puya thop thuak mai hian ka ria chu zong ai chuan ka mu che hi kalom hle mai ti in anui vara biak moi chuan ke deu hi asin lom ma se I thian te an lo thleng trep to ka kalsan mayang che o a han tia ming thanga la ui si ti ngai na khelo chuan zana local la income dana omangem a han tia nui chung hian biak moi chuan ole min som phot chuan ka local nge yang ti in apil bo ta ngala zan lama chuan bu kota chuan an mei pui che chu ain an ti velat lata a thian ten mut an han rota ka chuan an musui ta ngala a thian te ro kar lova an mu hil thuaya ma se ming thanga chu alamu meng kara mai thung aril ru chuan be se ala nei tlatani a thian te ti har hlau tak chuan pon lama chuan chuakin a han hoi kual vata chu ti lai chuan a hnung lama tang chuan kut nem nel thap mai hian amit ron hupin ama thlop zai chuan aron dinga ming thanga beng bula chuan pasal tha mun ma iwatum om ve a aron ti sara ming thanga chu rang taka in herin biak moi ko nga chuan nget taka han ko in iron kaldon love mo kalo te man to asin ka be dong don to alom a han tia biak moi chuan tiro apia dewa son kalila thil khil tur che ka nei asin a han tia an kal son ta ngala thingluang chunga chuan in serial hian an thuduna ming thanga chuan enge min khil tur chu han soi te le a han ti chuan biak moi chu han thohalin kawan soi re tak em ma se ti ngai na dangero aom ngang silo minga nang nen hian kan in thena ngai don ani a han ti chuai raya ming thanga chuan rang taka han koi herin enge thilom zia ti in a han sota biak moi chuan zuai rai mai hian kan chung ko boina ania kanawin boina tokin ama tan pui tura ka kalangai don ani a han tia ming thanga chuan dul rai mai hian kallo dan om lovem ni alo ti thuaya biak moi chuan aom ngang lovani pui ka ngai huna voi tam min lo pui thin to ka pui ve nge angai si ani o kalsan che hi ka wahan khe tak em ati vong maya ming thanga chuan ani tak chu keini pahni kan in thak le la wang ngota tran pui ngai tran pui lo zong thil dik ani love mi tran pui tu kan ni thei hi alom omasin ma se arang thei ang berin lo let le ang che o ti in a han nema biak moi chuan ming thanga chu han en wangin aril ru te chuan o ming thang iril ru hi awahan thatak em nang ka tong che hi ka lomani
mà sẽ duanga kan in kom tam thei lo vero song khe om ka ti ani ka kalna tura hian ka che suala ni vai chuan I dam chung chu soi lo kei po hi ka dam chung chuan kan in mu thei to don si lo mà sẽ chung song song chu I hria taka soya thiang mol si lo wani ati ril ru wanga ming thangan abianga aron pi chuan har zokin aron nui se ya chu zan chu am takin an mang dun ta an in then don chuan biak moi chu han mai mi ching wangin aron men le chuan ama lo en reng tu ming thanga chu ron nui varin min va en na sa ve khatiang te chuan ka zak mai don asin a han ti a ming thanga chuan chutia en wang lai chuan aril ru te in hetiang em adu om hian engtin nge mo ilo pian theile theini se ikianga englai po omreng hi ka chakani ati ril ru wanga chuta biak moi chuan ka thian local ro a han ti sapa an pia chuan thom ron omin lasinula pakhat thi aron kalzan zan maya chu nula local thar po chu amel tha in adu om em mai ne han soi sel na tur hi a om lo reng ani biak moi chuan minga hei hi ka thian thaber partin chingi ani hi chingi ti in I ko mai don nia ka om lo chung chu I thian ber lo ni anga ani hian alo boi pui thin don chenia han chi bai ta che a han tia an han in chi bai zo chu chingi chuan biak moi hne na chuan ka thian I soi ange adu om chu alo ni hi mole lungai reng su ka lo en kol thavia wang a han tia biak moi chuan ril ru ha mel deuh tak hian ka thian ka ring tok che a ngai ngam takin ka kalsan don ania o minga khua var don nai ta ibula ka om chuan zan po atoi thin nge mai keipo ka kalna tura chuan ka kal ta nge minga min hrethiam la atop na po ani takin min han kuate a han tia ming thanga chuan nge takin akonga chuan a han kwa vonga chuti lai chuan biak moi chuan abianga ron fop thutin mitui tlapar hian minga kanin mule ma tan dam takin lo omang che o thar kai den zana piangin thawan lai zola om huna min thriat reng nan I lo thlir hin don nia o mitui luang ngei chung hian a han tia chuta han zuang vakin van bo ruak thiang taka chuan thlok delin azam ral ta riaya ming thanga le partin chingi chuan an lo thlir wanga ming thanga chuan biak moi mang tha le lo let le vat ro a han ti sapa partin chingi chuan minga ka thian ni khan angai na tak zet che asin tuna an boina hian akal lo thei si lova a re lutukasin a han tia ming thanga chuan chingi ka hriat ve chi ani em le pui theina te ka neem a han tia chingi chuan meng hnual rai chung hian tuna chuan ka soi mai thei lovani a tulani phot chuan kala hrilang che minga ka thian ni ang chia khan min ngai la ka du ani kei point ka thian thabera ka nei don che ani o engpo ni se hei khua wa trep to in bu lama vakir le toro I man masak bera ron ram wakla kan pani in kan la in kom le don nia kei po ka kal ta nge ti in ani po chu abo sui ta ngal maya ming thanga po chu an bu lam pan chuan alet vele ta aril ruwa chuan a thian nu boina chu enge ni tang le ti chu angai tuana sakhera mai bu ka thlen chuan mu zui to lovin a in phi hara e rong te chu abol sui ta a thoma chuan ram moi chu ron thovin an pani chuan an che soka thang ki maron tho chua meu chuan an lo in pe ti to reng mai aril ruwa chuan a thian nu thil ton chu om rengin ming thanga chuan angai tuana samaya ram moi le thang ki ma chuan ni dang ang lowan ti dewa chuta thang ki ma chuan nui chung hian minga ilunga leng ta em ni le iwa ngoi choi ta ve a han ti chuan ming thanga chu in ngai tua har zokin nui chung hian a khai leng la lo ve
kan salu hi amoin anal ema kho han thlen pui ka chak to dewalo mole alo ti maya thangki ma chuan ani khop mai tiro he salu tar hi zong chapo pui tham po ani reng ani tin alo tui ni ve sata ram mo e chuan nang tur mau chu han satin aron let le chuan an hlai ngal soka bom rang pathum chu ta in sarep chu akhat tralin an rema tu thuan an bar zo nu chuan kholam panin an in chir chuak ta ming thanga chuan thil dang han ngai tu atum viau po chuan an in then dona biak moi mit tui tla khan aril ru alu ne kher mai ne tum dang ang chuan ati ti theilovani a chuan lam siam kha a thian te chuan an oi nge ni don ni an kha thiam khop mai khuan thlen chuan ming thanga sazuk lu chu an mudu na samaya pasal tha kum upa tar to tak te po choron kal khomin chung te po chuan ro puyan ti kher mai in lamani ni an om nu chuan zan khat lek riak turin ama in aram chuak le ta akal du na muna thlen chuan buk te chu sa in ama chuan a phe boi ngal mola buk tur apua zo nu chuan cho chu han chum ma sa te in zan ria me tur zong chuan ain hol chuak ta ala ma boka chung lai ram vel chu afang kwal mai pa tlai lama chuan om na pia chuan ram ar pa khuang al thom hi a reta ave phei tangala ol sam te kapin bu lama chuan a hong le tangala ram ar sa chu boi pui molin asiam ngal mala aril ru te chuan thil tam taka ngai tua a thian pa ram moya le au thang ki mate an tel lo ne ama a han kalbik chu an run ngotin aringa a thian nu biang moi chu han ngai tua chuakin tuana te hian enge atiang o a han ti wanga partin chingi chu han ngai tua le in tuana te hian local ve sela in ko mai la o te chu a han ti le ri thin puar taka choi nu chuan puan pha in atluzal tamai maya chun lama ache ha deu bok nen karlova alo muhil tamaya chuti lai chuan aom na pia chuan phun sar thom hi aoma abu sang na pia loka chuan si lian tak mai hi omin chulai si huai chuan chutia an ram china midang lo om ve ngot mai chu an lo lom hau lo mai hi alo nia zanlaya chuan ming thanga chu har hlolin enge a har chan po chu a hre mai bik lo abu kong kalam a han ennak chuan le Peter mel cheset mai khabedo di dei hian meng sen ram hian alo mel kalmai hi alo nia ming thanga chuan pi boina ka du hau lo wania thate te in min om tiro a han tia chu Peter chu a en ran maya mi hoi sen mit meng chu a hria niange Peter te chu mit la son zo ka tangin akal bota apia deu afa pom na chuan kalin e khai kan be mi ani love amit menga hoi sen na ka muani kalsan mayang a han tia afa pa hoi palian pui mai chuan mai maya kan ram china local reng chu ka chua don lo ti in ming thanga om na lam chu pan phei ruala ming thanga buk chung chu a han hik vok maya le ming thanga chuan mu chung hian alo en ran maya akut le lam chuan silai chu a hum ran mai poka chu huai pa chuan na safe a han then khumin man tum hian aron ban ta du mai le ming thanga ngai dana ni talo he min han ti boi reng mai chu ni thate te om ka du ti po in oi du hau lo mai le ti pa in asilai chu rang takalek chuak thutin chu huai o ma chuan an kap dur maya rang taka thovin a feile a chem chu han la in fei chuan a han kho zui ngal sok maya chuta a chem chu lekin a bo phei zui ngala chu huai pa chu na sa taka te ruai in a pil bo ta dai mai a fei tla chu han charin a bu chung chenwai chu a siam tha zui mola a in pei fel nu a han tluzal le chia pon lama han hoi chuak chu kong kabula ala se thian nu mel tha partin singi lo ding reng chu amuta
rang taka thu chuak ngalin nui sang chung hian local ro a han tia abula han thut pa chuan partin chingi chuan minga an soi ai da in ilo huai sen ani hi huai ne na in be kha kalo en reng chea a mu nomin I huai sen tak setani I che sualang ti mol mai kha kalo hlaulu tukasin I hlau ve mi alovem ni ti pa chuan ming thanga chu a han nek tal tala ming thanga chuan hlau vak khan om zia om chuang si lova ka hlau ber jok chu nang ni mu lo hi alom nui chung chuan a han tia pari chuan nui sang chung hian minga tak tak ni se ka van ti em ti pa in a han kwa khowar nai to bok nen mu to lo chuan an in kom zui ta tu thuan an bar zo chuan pari chuan minga voin chu silai keng lovin na wak chok mai mai teang miang a han tia ming thanga chuan ole kapi I thu vekalom ti pa in abianga chuan a han pia ya anin pe nu chuan pari chuan khaile kalang o ti in changa han tumraya chuta le an lampan chuan sazuk chal em mai hi aron kal ta ruo mai ming thanga chuan munom ti em hian alo clear dawa mani deva aka nen khan in tiat khop hian a ria pari chuan aril ru chu lo ria in minga alien zok ti ro he sazuk hi ka sa chuam ania ate te atanga ka vulbi ka ni hi mania I ka kha I thian nu biak moi u zakunga sa chuam ani ve thunga sa I hle awang khan alom ema aka tir che ani kha tiro le I chuang miang ti in sazuk chu an pan hnai zui ngala zuk chal chuan ming thanga han mu chuan aki chu han ti lein a the buk maya pari chuan an vin that ta ka chuan sazuk chu thatak chuan a om zui ve le ta hle a chu ta pari chuan avoi khan mu na che ani wang ani kha I chil kha I kuta khan han chakla a mui bula khan han da te a han tia chu tianga ming thanga na han ti chuan zuk chal chuan alo li a fai sak ta veka khati kha chuan a hre tong che katel lo point mu che sela a hlau to hau lowang che ma se nang point he sazuk hi I mu ani point kut min thak sak lo hra mang che o ka thian le ka duat berani hi a han tia ming thanga po chuan ole ka lo hereng don nia a han tia chuna chuan zuk chal chunga chuan chuangin chung lai ram ngodur khup mai chu an fang duna lasibula kala ni wange ni ram sa chi rang te chu nai tak taka chuan mu in ming thanga chuan mu no mati kher mai pari chuan chung ram sa chi rang te chu an chan chin a hril pa zela atana tangkai tur tam tak po chu a hriat bel pha ni chanu hera chuan tuya an cheng duna tui chunga pari han chetla chu sanga ang mai ni hian a ria a tui thiam dan em chu oi om lo zok hi ni in a ria ni tlai lama me tur sanga pahni lian tha deuh mai hi manin bulam pan chuan an ho dun le ta a chumi troma ming thanga ram chuak chu atum ai takin arei ta dai maya an in lama la chuan a thian param moi chu akal ol lo mai ne engdanga ni lova chu tia ming thanga teina akal fo na chan chu pasal tha thang ki man alo tir thin hi ani soi tongin thang ki man upui pa bom zolal ro tlai kha khatia an chan chu atang khan tun ma ain adang lam em a aril ruwa veiruk anei reng maya ma se chu athil veiruk chu anupui hne na tak ngial po chuan a hril du silo akumbi la alo tam chho ve zel bok nen afapa upa ber hne na chuan lalni na chu a hlan tangot maya lalnu le upa te po chuan makan ti in thilom zia an han zola chuan kadam chunga mabak poimo tak hlen tur ka nei awangin he lalni na hi ka chel reng thei lovani e ka mabak hi ka hlena dama ka lo kir le te ani chuan lalni na po hi ka chel sun zom le mana ati du lek maya ma se a mabak hlen tur po chu a soi chiang du silo an ti ngai na khe silo mangang bok si chuan tlangwal pani chu pasal tha thang ki mate zuk pur le tur chuan an tir tangot mai ni
enge achan la an khebik silo chu wang chuani ram moi po ming thanga teina akal tluk mai ni ma se chu ti la in ming thanga la chu a thian char thar nen chuan ram lama nuam ti em in hunan lo mang dun ve mek boxi zan khat chu chingi le ming thanga hlim takan in kom lai chuan chingi chu aom dan ron dang lamin a chala chuan aron tek bial pap maya chu tianga om lai chuan chingi chu ameng da varia ming thangan angai na khelo taka en reng lai chuan ron pa ngai le in ami ta tang chuan mi tuya ron ba chuak zoi amai le ming thanga chuan chingi enge thilom ziani ta a han tia chingi chuan a he chu a pet fana minga apoi ka ti khera mai ka thiani chunga a thleng ta ani chu o awahan poi tak em ati vong maya ming thanga chuan chingi chiang devin han soite enge thilom zia han soita che alo ti mola chingi chuan ole ka hilang che ngun takin lo ngai thang che o a han tia chuta la si chung ko boina chu a soi ta ama sa in ka thian nu biak moi te hi kan zinga chuan kan lal chung ko ten nia nang ni chuan in hre thiam dik diak lawang kan omna leichung hi azau ema chuta chuan ke ni la si te hi chini in kan in then phoka mi hring ten min hriat dan chuan ke ni ho hi chu ramsa ten kola mi hring te thiana siam thin kan nia ma se chu tiang che chuan kan khing pui te lam hi ramsa te khoi ve thowin mi hring te po thiana chuan an siam ve maya ma se an du zonga an om lo chuan chian na then zui an hre hau lo thung ke ni hovero chuan kan du lo zonga kan thian ten om po in boina kan thlen ve ngai lova ril runa takin kan kian san mai thina ni heng lai vela hi chuan kan khing pui te hi in mungai lem lovang an mela tha in an pian anal ema ma se an om naram mi te angin an vuna hang thungani tun ma chuan kan in kalpo in kan in kom tlang reng thina ma se engtik hun lai tange mokhan kan ngai dan in persanin chuta tang chuan kan in bakkai chhotan ta chuta chuan an ho tu pa ber chuan he lei chunga hian thu nei na nei pum hlum vek du in tun ma atanga ramri in siam fel vek kha min ron chu boi than ta har sat nala min siam mun ta em mai ni mun then khata phei chuan kan thian te in ring lo lai be in an mana an mania thil ti theina om kha an thiam na mangin an la chuaka chu fin na mang chuan ke ni ho hi min beile ta thina chu tianga kan thian te an thil ti theina an lak sak to te reng chu sala an chor zui ta thina ni kan chi te le an ni tha tu bul hi thumun kan nia ma se hun local zela an ho tu pa ber hian du am na ron nei chawin hetiang hian a che ta ni hi an ni chuan min be turin mi hring te po an mang na sa thin le a ke ni lamero chuan mi hring te ti na thi kan hre em thunga chu kan chak lo na chu rem changa la in min be ta thina ni kan thian nu biak moi po an zol hring mi pasal tha nen tang kopin an man ta ani chu engtin nge kan ti tak ang le a han ti chuai raya ming thanga chuan nga ti nge mi hring te chu in be let ve mai lova a han tia chingi chuan kan thla tu bul hi huai ho nen an in be na taka hliam ania huai ho chuan min hne mai do ne mo kan ti to lain hring mi pasal tha ron langin chu chuan min puya ne na kan sang sui ta renga chu ta tang chuan kan thla tu bul ber chuan a thu ro chia mi hring te be lo tur le tina lo turin min cha thiana siam zok tur le an tan mal som na ni zel zok turin min cha wangin kan thla tu thu ro chia chu kan ti bor bang thei lovani chu tak chu kan le lam te hian an hriat chian em awangin man ruwa an mang tlata tinani e o ka thiani chan tur chu awahan rap thlak tak em ati vong maya ming thanga chu han ding chuak hluain chingi biak moi tan chuan ka beyang min hruai ro voi tam min pui to pui let ve hi ka ba ani a han tia chingi po chu ron ding chuak ve ngalin minga a hlaum lutuk inun na hial poin atuar theyasin a han tia
nuôi chung hiền mình thằng à chuan kan pi lệ pu ten thian chan thi ngam dam lệ tlang khata thi lệ ruam khata an lo ti thin khamo mi pa lệ ar pa hlui sen te chuan dam rei kan tum vak hlei ne ka thian nu tan chuan eng po ti ka huam ani min hruai ro a ti tlat maya chingi chuan ming thanga chu han kwa thlopin o ming thang ivan hoi senin ivan duom tak em ka thianin aton ma che hian lo tong jok che ila thatur hi ania ka thian ni hi ka thik rum mai atana nun hlan ngam thiana tong che hi awan lom don em ve o atiril ruwang fanga chuta ming thanga hriata chuan minga ka thian ni ayo in lom thu ka soye ma se ka thu ngotin ka hruai thei bik lo che kan ho tu zakunga kan hrilang e o ti in a han thu le a han mai mit ching wang fanga a ma mi ang bok khan a chal chu ron tek bial le papin aron meng le ta chuta chingi chuan kan mun pui lama ikal lokang miang kan ho tu pa in a mudu che ani chu eng po ni se local phote rei lo te I chol lok te ang ti in a han pot thua amal chunga chuan mutirin asam chu a chul sak hewa karlova ming thanga chu amu hil zuita ming thanga chuan a man ruate chu han lain chingi ka in pe ti in aron ding chuak awa chingi chuan akonga chuan ron ko in an kang ta del mai le ming thanga chu chiang faran hian a han ena nui mi alo hian minga katan chuan thei ngili har ngotang kalau tong ta kher che hi apoi ngot mai ka ta na ti tam tu ilani don ani hi aron ti chuak phong maya ming thanga chuan enga mo kan la in kom reng don alom khathiam lo zet chuan a han tia chingi chuan ni e nang chuan I khathiam kher lawang ke mani lama chuan dan kan nei ve a kan thian bulber te hi chu kan ke pui sa hau ve theilu tukasin nui chung hian a han tia thil dang an soile ma chuan an hun pui chu an thleng ta pu chunga chuan an lut zui ngala mi lo zinoi kara chuan kal zelin in lian taka chuan an luta chuta chuan zakunga chu lo omin an han in mu chu ming thanga nen chuan an in chi bai lopa a mela chuan zakunga chu amang an mel khermai chingi chuan hei kan thian pa hi chanchin ka lo hila kan thian nu chanchin a hriat khan ama chan chuak tura kala duwa engpo ni se I thu mulo chuan ka kalpui ngam mai si lova karon hruai ni e antia zakunga chuan ming thanga chu han enin minga in ngai tua chiang mo a hlom hle don ania o inun na hial po hian atuar thei don ania ti in thil theng thei te chu a han soya ming thanga chuan ka hialom chingin min lo hril vek to e engkim ka hre vek e ma se biang mo in har sat na men lova to la in engtin nge ka lo om mai theyang ni mi pa ni ka thling nang tin chu tiang te chuan thian thani po ka thling lawang ka thei to pin atan be ka du ani a han tia zakunga chuan ma se hei song lasi chung ko boina ania he kan boina hring mi te hnu lu tel hi kan thla tu thuro chia ani lova chu ba ka ke po hian ka du lovani a han tia ming thanga chuan lelamin mi hringan roi thawani lom ni in tan mi hring be chu a he omang ke ma in ka thian tan ka be chu min phal sak ram ro ka ne nge yang ti phei chu ka soi theilo ma se ka thei top ero ka chuang nge yang a han tia zakunga chu han ngoi wangin ole ka som che ani hau lova nangma in pek na ani boka ka pom mayange du thang thei po ka ni lo hi kan khing pui te hian an mi hring man hi doi ne na song bolin kan thil ti theina laka him turin an siama an thiam ang chu kan thiam ve vek thawania nang po chu tianga kan ta na in pek don rau chuan doi mangin kan thuam ve ang che kan khing pui la sidang te laka chuan an thil ti theina in atina theilawang che ma se I be pui tur mi hring laka ero chuan kan pui thei bik don lo che nangma chakna le thiam na manga I be ngai don ani a han tia anaw te ho chu han kovin ming thanga chu an han song bol sui ta ngala
an buat sai zo chuan zaku nga chuan minga hei chingi hian akal pui ngal don che ania ka farnu chu an lo khoi che man em lawang chu mo a han ti wanga chingi chuan ani le kau kan kalmai nga o ti in minga chu a han ena minga min hrathiam la ka ti angai tlatani tin amit chu atuam sakta ta chuan an thlok ni mai hian ming thanga chuan a hria engtia rei nge an thloa khoilam nge an pan ti reng a hre hau lo chingi konga chuan chel tlatin a hruai dan ang chuan a om top mai ani rei tok fang an thlo nu chuan chingi chuan minga kan thlenge tin leya chuan a tumpui ta amit tuam na chingin an phel sak chu an om na mun chu ming thanga chuan ala mungai hau lovani ramngo dur khup mai thingtela chu an sangin an lian em hlom maya an ngil tha em mai ne azar peng om na ma saber po chu asang hlom hle ani aram lei lung reng chu adang lamin lungtela chu asen ukhuk hlom maya chingi chuan minga helama hian local ro le a han tia ngon huaya chuan lutin lungbang sang tak mai hi alo oma chingi chuan khoilai moni chu han met zevin lungbang chu in hongin an luta a chunga chuan lasi ho hi an lo om nuala maya an mel chu an hlau thon mel hlom khera mai chingi le mi papakhat lo kalan han mu chuan an lo endu hle maya chingi chu kal tlang zelin an ho tu nu om na lam chu apan ding nala ming thanga po chuan azui ve zela in pakhat lian taka chuan lutin chuta chuan lasinula mel tha em mai hi alo oma chunu chu alungai melin amita tang chuan mit tu alo nam triam maya ma se thoma chuan ron hoi chuakin chingi le ming thanga te han mu chuan aron tho chuak thuaya chingi local ro hei I thian pa hi ming thanga chu emni alo ti ngala chingi chuan oni biang moi chanchin a hriat khan anun na thapin chan turin alo kalani a han tia chu nula chuan ming thanga chu han enin kei hi sangpar moi biang moi u nau nu kania ka u nau nu khan angai thei lutuk che asin nitin mai hian I chanchin hi asoi reng mai thina ma se tu na chuan keima wangin mel ma hovin an man ta ni awan poi tak em ati vonga chingi chuan khai pari lungai reng su tuna chuan hei min pui tur kan nei ve to alom kan thiani chanchin hi enge ni reng khoi muna nge an om puile an tia sang pari chuan kan khian hun ber chuan an mun pakhat helai tanga hlawak lawa son an hruaya an mun puya an hruai tep tong chuta an hruai huna chuan lo bei kan tuma kan pasal tha te po kan cha khom ve me kani ma se kan buaina ber chu an mi hring zol so kan thil ti theina lakatang hian doi chak tak main an hum tlat maya aman ruwa son doyan tata chu chuan keini lam hi min tina theitlat mai so ani ama han king phatur so henglai vela hring mi kan mu zo tlat lo hi ani a han ti chuai raya ming thanga chuan kalo in rol lok teang an ni lam po in an hruai cho huna chuan in bei buai nge an ring thiam ve mai in karinga an in puwa cha na sa ve viawang chu wang chuan keimani lam zok hian tuna hian va bei thutila afu ka waring em a han tia chingi le sangpar moi po chuan dikin an hria va bei mai chu tha an ti tlang ta in buat sai sangin in do mi an khom ang tenen chuan an chok ta chuka biang moi man tu te om na chu an hnai to khera mai chingi chuan pu kom na chu han kokin solai so an kongka ni so kan lu theina turin engtin nge kan tiang o a han ti wanga ming thanga chuan an lo chuak changila pakhat kan lo mananga lu dan chu a hriat thei mai long mo a han tia chu ti lai tak chuan pu kongka chu ron in hongin mi hring palian em mai hang dum ren run mui portur mai le mit mulian kelkol samcha tak kir chuat mai hi mei che pian nal em mai le sang thler thlor mai fang dik em pu
mà sẽ hàng thà là mấy nền hiền in qua chung lệ nuôi bọc hiền an ron pen suaka an nunga chuan in do pe at ral thuam keng chuan an ron sui nga la chung mi te nunga chuan biang moi chu akun nung kher chung le thi pheng phung mai hian an ron kaya akor vara te chuan thi sena kai nuai mai ni a chau melin a hliam torte chu anan mel hle maya biang moi nunga chuan mi parwal ral thuam keng hi an ron kal vele boka ming thanga chuan a thian nu chu tiang a hliam tuar le chau tak mai kun nung kher chung le ngala an hruai a han mu meu chuan a thinarim kher mai chung hova huat na po chu an asa zual em maya an lo kang na tur la ya tak chuan ron pen chuakin an kong dal chuan a lo ding wang mai le chung hovin an mel hian ngai lo chu tianga an kong lo dal an han mu chuan an ding chot hloma tong in hrepo lo ma se voi khat in hmuna in mel du na om thei ang bok hian voi khat in hmuna hian a in huan ngal ve thei boka biang moi churon hoi chuakin a ma lo ka ming thanga lo ding wang mai han mu phut mai chu alom bok si angai na khe bok si lo le hlau thong bok si chu ming thang tin a te thot maya atlu zui ngal nok mai chu ta thang chuan chung ho chuan thilom zia khe thiamin biang moi chan chua tumani ti chu an khe ngal maya palian pui bula ding la si chuan abula palian pui chu engemoni a han rila chu ta le chu pa chu thin rima ron te chuak ngal ruai in a man ruwa a han bana ngun nam sei reng ruang tak mai chu ron lek chuakin ming thanga chu aron pan hnai zui ngala ilu kala don ti na ni om tak hian ngun nam chu a ngonga chuan a han tin kuala ming thanga po chuan tlan chunga pan hnai zui ve ngalin chulai zola chuan mi huai sen pahni te chu midang te tan puina le doi tel hau lo chuan an in beita paliana chuan aron sa thuai maya ming thanga chuan lo dang tlevin a fei mor lam chuan a ke chu an thai sak zawa chu paliana chu a petek zau ti lova chuan boina danga nei lo rang tak chuan a in herrem le ngala ming thanga chuan han bo zui ve ngal thungin zuan pa chuan a han chhun zok maya ma se paliana chuan lo dang tlevin a chem sei chuan an lo thel ve thot mai boka ma se ming thanga chuan avon na churang taka thain chu pa beka chuan an hnek thuai mai le chu pa chu pai dotin ma se atlu em big lo chulai churem changa la in ming thanga chuan rang taka a fei thau chu char pa in le a chuan a han lum pheya chu pa tol hnung ke che buai lai chu hol kalin chu paliana chu atlu khuta lui mai le ming thanga thin rim chuan a fei chuan a han chun zui zok maya ma se a bei hi mina mai ni bi khek lo le arang taka lo lum sonin a thei ang chuan a lo bei let ve zel boka biak moi man tu te lam chuan chutia an pasal tha le an chuan vor bera mai lum ta top mai chu lo pui tumin an ron thok chuak ngala an doi chu man an han tum ngota ma se ming thanga laka chuan engma an ti thei ta ho lo mai makan ti khera maya ma se an ho tunu chuan lo hre thiamin an mani beile tura an mi buat sai ani ve ti chu a hre thiam maya chu ti lai chuan chingi te lam chuan ron bei sui ve ngalin chu lai hmuna chuan an in bei ta nuai mai lo in koi zor tok la bolo an in sual buai na sata mai le ole bung riat na chu ti khan alo top le ta bung kwa na min lo ngai thak sak le theu don nia